Rawn thlen hma kan tum viau a, amaherawhchu Bawngkawnah, Bawngkawn traffic point kan rawn lut thla dawn tihah sawnin truck lianin kan in tawk a, speed a muan lai takin kan motor ke hma lam ding lam kha awp rawp mai a, han tlan leh thei chi zia zang kha a ni lo va, kan motor a khalhtu kha helai hmuna lo kal ve tur tho a nia. I rawn tlansan ngawt thei kha ni bawk si lo, khaw kawng laiah a ding luau mai a, rawn tlansan ngawt thei kha ni bik si lo ni kan rawn hmu chhia keini taxi in kan lo kal a, inkhawm program leh hun lo awm tur te leh helai hmuna hun kan hman tur te kan ti khaw lo zauh ang tih kan hlau khawp mai a, amaherawhchu SAY te mai bakah Senior Core Council in Zanin hun kan hman theihna tur atan hian ruahmanna fel tak min lo neih sak a, Senior Core Council chungah kan lawm tak zet zet a, tin min lo dawnsawnna zawng zawngah te pawh lawm thu kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha hmasain kan sawi duh a. Sawi tak ang khan kan DYS hun tur a ni a, zanin hi helai hmunah amaherawhchu mihring duh lo thil chhiat tawhna thil avangin zin thut a ngai a, tum loh deuhin helamah kan lo kal a ni tih te kha kan han sawi duh a. Zaninah hian Stream Mission Cell hi hmun li-ah kan inthen a, a then dur tlang note ah te china kan sawi takah khan kan Chairman helaia kan Evangelism in charge Ramdina te kha dur tlang note ah an kal a, a then hi hun thar kawr ah an kal a, a then Salem kawr ah keini hetlai kan lo kal bawk a, chutiang chuan kan rawn insem kan han insem darh ve a ni tih kha kan han sawi leh ni se langin. China kan sawi tak ang khan kei hi Silal Rochhuanga ka nia Chanmari Kaur ka ni a, ka thiante hi khawngaihin Avinash-a kha lo ding leh mai se langin a nei hi Ainawn Kaur a ni. Aw Meme-i nula Lalremruati a nei hi Chanmari Kaur a ni bawk a. Kaur hrang hrang city area kaur hrang hrang te inhlawm khawm kal khawm kan ni a, kan in Kar hi a inhlat thei khawp mai a, a then Zema bawk atang a rawn kal vang vang a, a then Ainawn kawr atang te an rawn chho vang vang bawk a, chutiang te chuanin he rawngbawlna hi Pathian khawihna zarah tha takin keimahni phak tawk ang zelin kan han kalpui ve a ni tih laia te kha kan han sawi tel duh ni se langin a tha ang e. Tin hei YP in nei tha hle mai a, keini kawr pawh zaninah rehearsal an nei dawn a. Tin, YP te inneihpui tur kawr inneihna hmun tur a inbuatsaih nasa khawp mai a, dawrpui veng thar lam tawi te ka han sawi anga tlaiah ruai theh turin Kawlbawng Champhai atang kan chah e an tia, YP inkhawmpui zawng zawng kha chuanin dawrpui veng thar kawrah bawngsa in ei dawn ni awm tak a ni. Thlarau lamah pawh inpuar anga tisa lamah pawh inpuar viau dawn a ni tih te kha Thu hma thu tawi ang rengin kan han sawi ni se langin a tha ang e. Pathian lehkhabu hmun hnih ami ka chhiar anga a tul dan angin ziak dang te chu a tul leh kan ti lang chho zel tura ngai langin a tha ang e. Zaninah hei YP lam nen kan ni a, ka lawm khawp mai a. He rawngbawlna hi thalai te sualin a min ngam dan te leh he rawngbawlna tlem te kan han kalpui ve atanga Keima, keima mimal ang pawh ka lo thahnem ngaihna chu YP naupang atang bul kan tan a ngai. Chu mi a nih loh chuan Zoram tha lai te hi hei ai nasa hian kum rei lovah hei ai hian sualin min ngam dawn a ni tih hi a lang chiang em em mai a. Zaninah naupang te te pawn thusawi te that taka min lo ngaihthlak sak turin kan han ngen a, amaherawhchu thu hi ka sawi rei thin a. Zanin atan erawh chuan rei lutuk kan sawi lo turah te pawh ngai ilangin a tha ang e. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Jeremia bungria chang 19 atangin 22 ka chhiar anga chanchin tha Marka ziak atangin kan chhiar bawk dawn nia. Jeremia bungriat chang 19 atangin chang 22 thlengin ngai teh u, ram hla tak ata ka fanu ka mite tap thawm chu Zion-ah chuan Lalpa a awm lawm ni? A chhungah a lal a awm na nge? A milim siam chawp te leh hnam milem te in engah nge mi tih thin ur ni? Buhseng hun a liam ta, nipui a tawp ta chhan damin kan la awm lo. Ka mite ka fanu Nana chuan ka na Nana chuan ka na ve si, ka suna thlaphanna in mi vuan ta. Gilead-ah thinghnai damdawi a awm lawm ni le? Chutah chuan tidamtu a awm na nge? Engati nge ka mite ka fanu a hrisel theih loh? Tih leh chanchin tha Marka ziak atangin Bungriat vek chang 27 atangin 29 ah Isua nihna Peteran a sawi. Tin, Isua leh a zirtirte chu an kal chhuak a, Filipa Kaisari khawperah te chuan an kal a. Tin, kal pahin a zirtirte hnenah, Miten tunge a ni mi tih? Tiin a zawt a. Tin, anni chuan, Baptistu Johana a ni, an ti chia, midangin Elija a ni, an ti chia. Thenkhat erawh chuan zawl neitu a emaw a ni, an ti che, tiin an hrilh a. Tin, ani chuan an hnenah, A nih leh nang nin tunge a ni mi tih? tiin a zawt a. Petera chuan a hnenah, Krista chu i ni, tiin a chhang a. Tin, ani chuan a chanchin chu tumah hrilh loh turin a ti tlat a. A nih leh nang nin tunge a ni mi tih? Tih kha helai changah khan an chhiar chhan a ni. Tin, kan hruaituina Bible chang a rawn chhiarah khanin, Chhuak la lamlianah te daiah te kal la, ka inkhah nan mi han thlem lut hram rawh tiin chhiahhlawh hnenah thupek a thleng a. Ka in a khah theihna turin mi han thlem lut rawh a ti satliah lova han thlem lut hram rawh. Kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah tawi tawiin kan tawngtai ang e. Zangaihna te, hmangaihna te khat kan Pathian nung engkim ti thei min hmangaih min awmpui thin tu. Zanin hun kan hman theihna tur atan hian i hnenah vawi tam tak tawngtaina in kan inhlan thin a. Chu tawngtaina tlawm tak chuan i hnena thleng a ni tih hriain zaninah i malsawmna a taka changtu leh hmutu min nih tir leh tak avangin kan lawm em em a i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Mihringte ruahman diak, ruahman dan ang diak diakin thil kal lo mah sela, i ropuina nangin min hmuhtir leh ang tih kan ring a. Kan thalaipuite sualin a ngam em em a, Mizo thalaite ah pawh awm ngai lo tura kan ngaih Pathian a awm lo tiin langsar takin kan thalaipui sualina a beih ten thahnem ngai takin Pathian awm loh thu tlangaupui mah se, zaninah keini tan chuan Pathian i awm reng a, i nung reng a ni tih min la hmuhtir avangin kan lawm em em a, i hnenah lawm thu kan rawn sawi a ni. Zaninah hian nangin hun tha leh hun duhawm min pe la, i tan kan hun hlu ber hlan thei turin i sipaite a tharin min khawih nawn leh ang che. Heng i Fapa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin i hnenah ka rawn inkawl turin kan rawn inhlan e. Amen. China kan sawi tak ang khan hei gamchha kan rawn keng a, kawr lamah pawh thahnem ngai takin min lo puan sak a ni tih te kan hria a, kan lawm khawp mai a, fatu na hei Christmas te pawh kan hnaih chho ve leh tawh a, bar thla te an thleng chho ta a, Christmas ruai theh nikhua te pawh tangkai viau ang a. Fatu lam tena Men's Fellowship lam tena an lei thin ai chuan a puan a tha chu kan ti lo a, a tlo zawk ang pawh kan ti thei lo a, amaherawh chu zanin kan rawn ken chhan hi sualina a hliam mek kan tha laipuite chhandamna kawng an lo hmuh leh a kawng dik an zawh theihna tur atana thil tih a nih avangin chumi rilru leh ngaihtuahna zawng chuan nu leh pa ten min lo rilru min lo siansak turin kan han sawm tak meuh meuh cheu a. Heng mite hi tunge an nih kan hre lo a ni maithei a. Amaherawh chu eng angin nge hun an hman tih pawh kan hre pui vek lo a ni maithei a, kan sawi chho anga eng eng emaw te. I fanu, i fapa ni se engtin nge i ngaih ang tih hi zawhna thil awm thei a ni. Tunah hian tawng thu chhe loah kan nu leh pa te theuh hian hetiang hian khawlaiah kum 25 khawlaiah ka awm tawh. Bazar leh heng lai vel hi ni mai ka awmna an han tih hi chuan tu nu leh pa emaw chu an rilru an la dawn a ni tih a chiang reng. Mahni lawkah nimin piah lawkah kan in thiante nena kan titi khawmna chuan hmeichhe pakhat A nu nena awm an ni a, a nu in a boral a boral ta nge a la dam tih pawh a hre tawh lo a, kum thum chhung a chanchin a hre tawh lo a. Aman a fanuin a zir loh ve em avangin YMA lama phungbawm han sawm a han zawn tir ngawt a hreh bawk si a, chu chu Aizawl khaw chhungah kan chheh vela thil thleng a ni. A nih leh chu dinhmun chu tawng thu chhe loah i fanu, i fapa dinhmunah khan ding ta se engtin nge i ngaih ang? Jeremy ziaka kan chhiarah khan a mite an bawhchhiatna leh an sualna avanga a lungngai avanga lungngaihna ina Pathian a koh dan kan hmu a. Ka mite ka fanu natna ah chuan ka na ve si a, ka suna thlaphanna in mi vuan ta. Gilead ah thinghnai damdawi a awm lawm ni le, chutah chuan tidamtu a awm na nge? Engati nge ka mi ka fanu a hrisel thei loh? Engati nge ka fa a dam thei loh? Jeremia ṭah hla leh he Pathian hnena A tawngtaina hla hian ka rilru a hneh khawp mai. Ka suna thlaphanna in mi vuan ta, Gilead ah thinghnai damdawi a awm lawm ni le, chutah chuan tidamtu a awm na nge? Zaninah hian helai hmun en lo kal te hian chung mite damna tur chu kawng kan kawm hmuh dek dek a, a harsa khawp thin a na. Mahni lawkah home a kan dah kan buaipui a, a home awmna harsatna eng emaw kan nei avangin insawn kan ngai ta a, thariat dawn kan awm kan in buaipui ta a, a chhungte kan phone a, home a kan dah leh hmain in inah a lo haw thei zawk mai angem kan tia, an haw tir thei tawh lo a. A mang an thla khawp mai a, khawlaiah kan inhnuchhiah ngawt thei tawh si lo a, khawiah nge kan indang? Hmun leh hmunah engkim rel fel a ngai a, kan mamawh a mutbu home danga kan dah leh dawn avang khan a mamawh a mutbu leh thil chi hrang hrang te kan la chhuak a, la chhuak mai la hmun dangah khan an tih dan te lo inang lo a, an mamawh kha hmun a on the spot ah engkim ngaihtuah that leh te a ngai thin a. Rilru leh ngaihtuahna a vak thui duh em em mai ni thin a na. Chumi kawngah chuan zanin a nu leh pa te zanin lo inkhawm te theih pa tawp a min lo tawngtai pui thin tur pawhin kan han in ngen pah ni se langin zanah hei Zemabawk court phei chu kan division ang pawhin court ti tha ber ber ti ila Tawng mawi lo ni lo tur a ngai ila. India Sri Mission Cell Division ina a buatsaih atanga an tih bakah hian Corps thahnem ngaihna te in heng laia chheh vel Falkland peng leh englo velah te pawhin nei thin a ni tih kan hria a. Kan thalai te leh a kal thin te chuan thil tawn mak tak tak te pawh eng eng emaw te pawh kan tawng ngin ka ring. An nun dan te. Ka hau tak em em mai a. Nachina ka sawi ta ang khan khawmah te kan han dah a, a harsa, keimah mimal ang pawh harsa ka tih thin lai bera chu an chhungte, an nu leh pa te, an u leh nau te biak hi a ni. Khawma kan dah luh dawnin an chhungte nu leh pa biak tur ila nei em, u leh nau biak tur ila nei em an tia a thente hi chu nei mumal tawh lo te an ni a. A thente hi chuan an la nei a, amaherawh chu anmahni thil tih that loh te avanga an pawh ngam lutuk loh te pawh an ni hlawm bawk a. Chutiang a mi inchhung anmahniin a lo dah e, vawi tam tak an lo tihsual tawh, an lo enge anmahni inkar nu leh pa te, an u leh nau te nena an inkar hi a chat chiang thei khawp mai a. Hetiang em em hi Mizo society ah chuan a thleng thei dawn em mi tih tur khawp A tih ngaihna a awm lo. Mahsela, keini chu Kohhran anga rawngbâwl kan nih avângin kan invenna tûr atân an chhûngte tu emaw ber amah kha haw ngam tawh loin an niin lo la lut duh tawh lo pawh ni se an chanchin kan hriattîr kha a ngai ṭhîn a. Chulai kârah chu a ni, a harsa ṭhîn êm êm mai a, mi chhûngkaw keh chhe tawh. Lo haw tawh suh, i duh duhna awm rawh an tia nu leh pa ten kan naupan lai min hau a, khatiang ang satliah ngawt kha a lo nih tawh lo thin avangin chu mi kar rem lai chu a harsa em em thin. Pakhat lek kan sawi leh anga Frederick-a'n camp a neih lai khan Rangvamuala camp a neih lai khan keini Street Mission Cell pawh kan buai khawp mai a, hun remchangah lak tumin khawlaia awm kan theih ang ang hi rut khawm ila, Sri service kan neih lo zanah pawh tiin tha kan thahnem ngai lutuk khan kan va zawng kual a haw game an luh duh tak hlauhin kan tia. A lut duh a, mual mual te pawh kan hmu a, kan zuk dah thla a. Kemah tu te mah an la luh tir hma zan atangin kan indah thla a, kan buai ve khawp mai a keimahni tawkah. Mi pakhat kan dah lut a, kar tluanin kar khat chhung kemah that deuhin a awm a, a lawm khawp mai a, a hlim khawp mai a. Engtin nge kan awm chhunzawm i duh kan tia, ani pawh chuan a theih chuanin kema kar lian chhunzawm lehna turah hian awm chhunzawm ka duh e a tia. Kan va dil a, campers lut duh an tam lutuk avangin a camp a lut ngai tawh te kha chu lut rih lo se an lo ti si a, engtin nge kan tih ang aw tih rilru a lo lang a. A nu a la nei a, unau te pawh a la nei a, a nu kan va bia a, chutiang khatiang chu in nia fapa hi Salvation Army ten kan buaipui a, home ai camp ah kan dah hei amah pawh a hlim khawp mai a, engtin nge kan tih ang? Camp a luh leh a duh a, a thuamhnaw la tur chauh pawhin emaw, hemi kar leh ah emaw engtin emaw a i in inah lo awm theih dan a awm angem kan tia, a nu chuan a rem ti ta lo a. Rangvamual camp an neihna hmunah main gate bulah kan dinpui reng mai a, lehlamah a kar leh a mi tur atan camp an inbuatsaih a, an zi hut hut bawk a. Chutih hun laia kan DYS Pu Thanpuia ka han phone a, engtin nge niang kan ti ang? Chutiang chuan a nun min ti si a, hetiang ringawt a khawlaia inthlah zalen leh ringawt tur chuan amah hi a khawngaihthlak awm bawk si engtin nge kan ti ang a ti a, ani pawh chuan tih vak ngaihna a lo hre lo a. Hrehawm hi ka ti em em mai a, kha chen kan lo inbuaipui tawh a, Ruah sur karah amah pawh a lawm ve em em a, he hun hi a tan hun remchang a ni thei ang a tih keimah rilruah a awm bawk si. Khawlaia inthlah zalen leh ringawt tur chuan ni theiin kan hre bawk si lo a, chutiang lai kawng chu a chang chuan a harsa thin. Amaherawh chu he Street Ministry rawngbawlna hi Chawp leh chila Pathian hnena kan tawngtaina min chhanna nasat berna hmun a nih ka ring. Street Mission Cell rawngbawlnaah hian a chang chuan Pathian ropuina chawp leh chila kan hmuh avanga mittui tlak zawih zawih chang te kan nei a. Chaw hi hei kan tlema kan ngam tlak te kawr loah chuan chaw hi kan in request ngam vak lo a Division Street Mission Cell lam atang hi chuan. Rice te leh chau te eng eng emaw a rem rem a then te chuan biscuit leh eng emaw chhang te bakery chhang te pawh an rawn ti tho a. Chaw hi kan rilru leh ngaihtuahna lo awm phak miah lo a ni a. Khatiang kan han ti kan han tia khawlaia awm ho hian chaw min rawn pe thei angem? Rice te. Chau te hi kan duh lo a ni miah lo a, amaherawh chu heng hi chu khua a lo var a, kan velah restaurant remchangah te kan sum nei ang ang ten kan inhnawh puar ve mai thin a. Amaherawh chu chaw hi a thla khat chuang te kan ei tawh, kan thla khat chuang te ei lovin kan awm thin a, chaw ei hi kan chak thin a ni an ti a. Chumi atang chuan an dinhmun duhawm loh zia chu kan hriatthiam ka ring. Thla khat chuang chaw. Ei lovin ei lo ten an awm thin a. Chung mite chu a ni zanin a kan lo kal chhan a chu. Salvation Army hi sum nei deuh hlek nia home leh eng emaw vel han siam a han tih deuh vak hi a chak awm kan ti thin a. Amaherawh chu tuna kan tlin kan awmna hi Pathianin a a rawng kan bawl theihna tur atana min la dahna hmun tawkah kan ngai a. Kan lawm viau tho a ni. Chumi laia kan han sawi kai duh laia chu nachina Chanchin Tha Marka ziak kan chhiarah khan a nih leh nang nin tunge ni mi tih. Zanina helai hmuna lo an inkhawm te hi a nih leh tu ten mi te hian tunge a nih min tih. Lalrochhuanga hming an lam hian sawi rik tel ngai miah lovin an rilruah enge awm ang aw tih hi ka inngaihtuah thin. In inngaihtuah ve thinin ka ring. Ka hming an lam hian an rilruah sawi rik tel ngai miah lovin eng emaw chu lo thleng a awm dawn. Mi chapo tak a ni. Dawt sawi hmang tak a ni. Mi ver vek tak a ni. Kan hming an lam hian sawi rik tel ngai miah lovin an rilruah thil thleng eng emaw mihringte hi a awm thin. Ani leh nangnin tunge a ni mi tih? Keini rawngbawltu nia helaia hun hmang mek te hi miten tunge a ni min tih? Hei ka sawi thin a ti hian ka sawi thin a. Division ina Stream Mission Cell rawngbawlna kan kalpui tan tir atangin Pathian khawihna zarah hei eng enge ni tling lo deuhin huphurh em em in Division SAY Council in an ruat a nia, Division Council ah ka kal loh tumin Chairman turin min lo ruat a, bul kan tan dawn a, ka rilru leh ngaihtuahna a vak thui khawp mai a. Amaherawh chu hei Pathian khawihna zara hruaitu tha zawk te leh member tam leh zual leh tha zawk ten tu te nen tunah chuanin rawng kan bawl chho ve ta zel a. Chu mi atanga keimah experience leh ka rilrua awm thin a chu Salvation Army ang chauh ni lo pawhin Mizoram pum kohhran hian rawngbawltute hian drug addict leh zu ngawl vei hmusit tawk lek a rawng kan bawlna kan kalsan hunah kan ram leh kan hnam a dam ang. A nihna takah chuan hei yma ang te pawhin kan ti thin a, thawhhona tha tak kan nei a, Central yma te nen te pawh, kan territory a kan hruaitu te nen te pawh meeting vawi eng emaw zat an nei a, mahni lawkah SAY angah phei chuanin survey an rawn nei a, fill up tur eng emaw zat an rawn dah a. Chutiang khawp chuan kan bei a. Amaherawh chu Kohhranah Kohhran hruaitu, rawngbawltu intiten chung mite hmusit tawk lek rawngbawlna kan la kalpui chhung chuan kawng a harsat ka ring. Hei a mak khawp mai a, in hmangaih tawnna tihna chungchang tih che chungchang te pawh nachinah kan sawi tawh a, an pianna nu leh pa an thisen zawmpui ngawih ngawih te pawn a an lo pawm thei lo thin lai phei hi chu a mak hi ka ti thin a, ka hriat tirh phei kha chuan khawlai rawngbawlna kan han nei a. Chaw te kan han pe a, a tehkhin awm ang lo min ti lo tura ngai ila, ka lo tehkhin reng chu tum khat phei chu saw saw dinah sawnin i chaw kan sem a, bridge lawn kaina bul step ah chiah sawn pakhat hian chaw a ei a, anmahni hming leh engemaw chu sawi lo ila, ka han hmu a, chaw kha a ei ngai lo a ni tih hi. A lang reng mai a, ka thlir reng a, ka mittui hi a tla zawih khatiang em em a chaw thla hlel la chaw ei kha ka la hmu ngai lo. Chu pa pawh chu a van duai khawp mai a, thingtlang atanga Aizawlah a nu leh pa ten ring tawk takin college kal turin an awmna khuaah zirna sang zawkin a tin loh a awm tawh loh avangin Aizawlah an rawn dah a. Amaherawh chu a thil tihsual avangin positive a lo ni a, a nu ten khawlaiah hun a hmang a ni tih an hre miah lo a. College kala tha taka awm turah a nu te chuan an ngai a, Min pui rawh u. He ka sal tahna atang hian chhuah ka duh a, damdawi pawh hi nghei ka duh, a ti a, kan kawm a. OST te pawh ei ka duh a, chutiang tur chuan min pui thei angem? a ti a. Mahse OST ei tur khan a chhungte, a chenpuite, a nu leh pain an hriat ngei ngei a ngai a. Chumi ei, chumi a chhung a nu leh pate hriatpuina lo chuan a ei thei bawk si lo a. A nu leh pa te, i nu leh pa te i chhungte kan hrilh ngei ngei a ngai a, kan tih laiin anin a hrilh ngam bawk si lo a. A nu leh pa ten ring tawk takin an khua atang khan khawpuiah college ka la that deuh a lehkha zirah an ngai a. A nu leh pa tena an rinna zawng zawng tichhia a an mittui tla tur a ngaihtuah a, a ngai ngam bawk si lo a. A khawngaihthlak awm em em a ni. Hmangaih an ngai a ni. In hmangaih tawnna ngawt lo chu tuma engmah ba suh u a tih hian Corps a rawngbawltu SAY thalai, SAY hruaitute kan harh a ngai a, section hrang hranga. Hruaitute kan harh a ngai. Chung mite hmangaihna kawngah kher lo pawh sipai kan ni a, chhungkua, chhungkaw lian tak ka din ange tia hmuchhuaktuina a sawi ang khan inhmangaih tawnna kawngah chhungkua kan nihna anga kan inhmangaihna tawn, kan inhmangaih tawnna kawngah kan than len a ngai. Tumkhat chu thingtlang lam atang hian Tleirawl a nau zawk a kum 15 a ni a, a u zawk kum 16 a ni a. A nu leh pa in anmahni awmna khua a nu leh pa te nau te pawh an la nei a, zun in nasat lutuk avangin an in hreawm tiin Aizawl an lo chhuk a. A nau phei chu kum 15 a ni a, Aizawl a vawikhat rawn kalna a ni. Aizawl veng kil hmawr deuh takah hian mi inruak, bungrua engmah awm lo, pindan pawh awm lo. Hei hi chu a neituten an hluihlawn a nih hi a tia hetia kai chen han lu step han luh kawngkhar han luhna mai tur pawh mumal tawh lo hi cheng zanga in an lo luah a. Engtin tin emaw kan inhmu chhuak a, kan intawng hlauh mai a. An la naupang a nia, a naupang zawk kum 15, a upa zawk kum 16. Kan nih engtin tin emaw kan intawng hlauh mai a, zan dar 11 velah kan va kal a, kan inkawm a, engtin nge awm min tum kan ti a, thla a lo thar anga ka u zawk hi chuanin mi dawrah dawr nghakin a inhlawh ang an ti a, a nau zawk kha chu Tih tur em em pawh hre lo a, a nei lo a. Aizawl a vawikhat rawn kalna kha a ni bawk a. A ni leh buhfai engzat nge in la neih kan ti a, no hnih an ti mi pathum an khawsa a. An thiannu kha a hmain Aizawlah a lo awm tawh thin a, mi inah awmpuiin a lo awm a. An a thiannu te unau Aizawlah pan tur mumal nei lova nei lovin an awm a ni tih a hriat khan a a nau zawk chu a awmna ah chuanin a lo va hruai lut a, a room ah. Mahse an awmna nu Pitar ber khan a lo rem ti leh si lo a, a thuamhnaw chawpin a thian an thiannu Aizawla helai mi in a awm pawh chu a lo pe chhuak leh a. Tingaihna a awm lo a, an pathum chuan an lo awm a. Buhfai no hnih an nei a, thla thar nan kar hnih vel zet a la awm a, thla thara inhlawh tura intih pawh kha. Kan kawm a, kan kawm chiang a, an hma bak kha a ko lo khawp. Anmahni khan an lo zir ve, an lo zir lo ve deuh te pawh aniang a, zu han in mai kha an ching a, thil dang chu engmah kan la ti lo an ti a. Chuan kan inkawm a, an nu leh pa inchhungkhur lamah harsatna an neih dan te, a nu a nu leh pa an ruih reng avangin inchhungah insual chang an nei a, tleirawl an ni a, zahna chang an lo hria a, hrehawm an ti a. Khaw anmahni khaw chhungah thingtlang a nih avangin khaw chhungah vek awm dawn sela, an zahna khua sei dawn niin an hre bawk si a, Aizawl an lo thing thla tawp pan tur pawh nei chuang lovin. Chung mite chu kan velah hian mite tha nia leh fel nia kan in en liam a, kan in kal pel thuak lai hian puih ngai em em. Chhungkaw ke chhia eng emaw zat an awm a ni. Mizo society ah hian a thleng thei dawn em mi kan tih khawp thil kan tawng a. Kristian za za a inchhal thin ramah mahnia kan titi khawmnaah chuan puithiam HIV vei an awm thu report te kan hria. Hetiang renga kan kal a nih chuan kum rei loah Mizoram thalai te Helai kilometre 200 lekah damdawi a lo lut ruih ruih bawk a, inzuar eng emaw zat an awm bawk a. Hnam dang thlang lampang atangin truck driver leh eng emaw te an lo lut ve reng bawk a. Heng mite hi hmangaihna kawngah leh khawlaiah te an tan thil va tihsak thei lo mah ila. an mamawh ber chu Pathian hnena kunpuia tawngtai hi a ni. Nipuia tawp ta chhandamin kan la awm lo. Kan thusawi kan ti tawp dawn hnai anga chhandamin kan la awm lo. Ka mite hi ka fanu natna ah chuan ka na ve si a. Heng mite hi Tehpui chang lo sela, i fanu, i fapa lo ni ta se engtin nge i ngaih ang? Tuna thil mak ngaihthlaka i ngaithla a nih chuan chung mite dinhmun chu i chungah tawngthu chhe lo ah lo thleng palh ta se, chu hunah chuan engtin nge i hun i hman ang? Rawngbawltu nia hun kan hman mek lai hian Mi ten tu nge ni min tih? Bualfai la ei tur pe la chhandam rawh. Nang leh kei leh Krista an ngai a ni. Naupang lua a awm lo na chinah kan sawi atang khan kan hriatthiam ka ring. Naupang lua an awm lo. Sawi tur a tam khawp mai a. Zaninah hian. Gamchha zuar tur hian kan lo kal ngawt lo va, kan lo kal chhan bera chu heng mite hian engti kawng emaw zawng talin Lal Isua chhandamna thu hi hriatfiah an nawn leiin thlarau chhandamna an lo chang leh thei mahna tiin Nu leh pa ten chu mi lam kawng hawi chung chuan theihtawp a tawngtaina a Pathian min lo dawrpui turin kan ngen tak meuh meuh cheu ni. Kan chhuak vek thei dawn lo. Khawlai rawngbawlna te, zan reiah te hun bi awm lo te nia nu leh pa tan tih ngaihna a awm lo. Mahse, engtik lai pawhin kan tih theih leh Pathian kan biak theihna hun remchanga chu tawngtai a ni. Nu leh pa te thalai ten theihtawp SAY meeting angah te pawh theihtawp min lo chhuahpui turin kan inngen a, hei kan chairman Ramdina hi pawh hi thlaphang thei khawp mai a, sum leh pai neih kan nei lo va, court in in budget chuti zat in tuk tia engmah a awm lo va, donation atanga heng mite tana rawngbawlna hi kalpui a nih avangin tober tur atan pakhat mahni lawkah kan zai a, cheng sing riat leh tlem kan seng a. Damdawiin atang an rawn nawr chhuak a, a hmu a awmna hmunah, a mutna hmunah a room an room turah kan dah lut a. Eng eng emaw lehkha pawimawh leh damdawi lei ngaite kan lei zawh hnuah Kan hawsan a, kan hawsan dawn chuan mimal pawisa cheng sang hnih leh tlem baiin ZMC atang kan rawn hawng a. Aw ti luh man chiah chutah chuan kan la pe a, engchen nge a awm anga engchen nge sum kan la hman dawn kan hre lo a, kan mang a ang khawp mai a, DYS te nen kan sawi tlang a tih vak ngaihna kan hre lo a. Amaherawh chu Aizawl kan rawn thleng a, ZMC atang kan rawn phei kawngah kan rawn sawi phei char char Aizawl kan rawn thlen chuan donation cheng sing thum leh tih a lo lut hman. Pathian ropuina hi vawi tam tak he rawngbawlna kaltlang hian kan hmu thin a. Pathian inpuanna vawi tam tak kan hmu thin a, William Booth-a'n Salvation Army a lo din chhan hi Pathianin a hriatpui a niang a tih hi Kei mi mawl ngaihtuahna ah pawh hian vawi tam tak ka ngaihtuah thin. Pathian hriatpuina tak tak rawngbawlna chu Salvation Army hian kan lo kalpui ve a nih dawn hi a tiin ka rilru leh ngaihtuahna ka seng thin. A tawp tak tak atan nachina ka thusawi zawng zawng kha tha lai te ah a ni loh zawngin a nghawng ang tih ka hlau thin a. A tawp ber tur atan Kan velah hian thalai rual sing chuang sang chuang kan velah hian sualin a beih mek an awm nachin a kan a chanchin kan sawi zawng zawng te kha chanchin duhawm lo lam hlir a ni. Miten he ram hi thalai rual te sualin a min ngam dan te an ngaihtuah an hmuhin he ram hi dam zo lo tur leh he hnam hi Pathianin a hrem tur khawpin mi tam takin an puang thin. Mahse a tawpna tur atana ka sawi duh chu Mi sual leh sualina a bawi tha lai rual tam tak, nu leh pa tam tak sualina a ngam em em mai leh tual chara a keuh tawk tawk mi eng emaw zat awm mah se langin Baal hma thing thi ngai lo tha lai rual eng emaw zat an la awm a ni tih hi ka tha laipui te leh zan ilo inkhawm ten inhriat ka duh. Prayer Mountain ah hian han kal rawh u. Zanah zan 40 chawhmei tawngtaia awm te, zan thum kar khat kar hnih chutiang anga Pathian au hram hram tha lai rual Baal hma thing thi ngai lo he Zoram hian a la ngah em em a. Keimah mimal ngaihdanah tak phei chuan chuti em em a a hnam ang leh a ram anga hrem tur khawp chuan kan ram hi a la chhe dawn em mai aw tih hi ka ngaihtuah thin. Sualna chu a pung e, kan velah sual kan sawi zo chiah, thalai rual min ngam, nu leh pa rual min ngam, chumi a nih mek lai chuan thalai rual Pathian tana ding nghet em em zuk leh hmuam engmah ti lo, nitin Bible chhiara Pathian hnena inhlan thin, puithiam hna thawk tura an naupan tet atanga lo inbuatsaih Eng emaw zat an la awm ve bawk a ni tih kha zaninah a thu tawpna tur atan kan han sawi tel duh ni se langin a tha ang e. Zaninah Senior Court-in hun tha leh hun duhawm tak min lo siamsak avang pawhin lawmthu kan sawi e.